Welcome to PC Shah's channel. Sawmtluangi te nufa phuba ziaktu Venhimi East Lungdar. Ka chhungte i chhungte tih reng ringawt mai, ka chhungte hi en hrang leh lutuk, ka nu pawh saw ka nu tiin i ko duh lo. Rempuiin a chhungte tlawh ve that thu sawi chuan a pasal chuan thinrim eng phiar hian a rawn chhang ta mai a, Rempui hrilh hai lutuk chuan a pasal chu ngawi reng chuan a melh reng ringawt a. Chutah, tih tak emah chuan i chhungte ruka pawisa i pek te hi ka hre lo mawi tia lo, ka hre vek asin. A ruka ka awm loh laia kan inchhunga i thian teng hneng tak tak te rawn tla lut te pawh hi ka hria, engmah ka sawi ngai lo. Chaw i dawhkana an ṭam inchhawp paih darh chuai pah chuan a han ti leh a. A fate melh a, a fanu leh fapa bang kil lama hlo avanga tawlh phei rawk rawk a hmuh chuan a rilru na hle mai a, a chil chu lem ri khawlh a. Chutih lai chuan a fanu upa zawk Malsawmtluangi hlauthawng lutuk chu ṭah pawh ṭap thei lovin thinphu zawih zawihin a lo ding khur hlak hlak a, a nau chu kuah a, a nu leh pa chu melh tawn zak zak bawk. Chutah, ka awm loh laia kan nupa khuma mipa dang nupa nun i hmanpui te hi ka hre lo mawi ti ange, uire nui nih hi mi tenawm nu, tih leh a nupui chhip sama keh chu rual a. Malsawmtluangi chuan a nu thu ngawi reng chu enin insawi fiah se, inhau lo se la tiin thinphu dep depin duhthu lo sam ve a. Chuta pasal chuan Uire nu tiin a nupui mita chiang taka en pa tih chuan Rempui chuan U Sawm, dawt hi chuan inpuh lo teh ang, i thusawi zawng zawngah khan thudik pakhat mah a awm lo a ni tih chiang takin i hriat kha a ti let ve ta salh a. Malsawm tluangin a nu thusawi a hriat chuan dik ti lutukin a nu lam a lo tang nghal hmiah a, engtik lai pawh an tana hun hmang thin hian an chhungkua chu phatsan a ring thei lo. E, chuti maw? Dawt sawiah leh zel min puh ta maw? I va huai ve? tih leh a nupui hmaia ben a rual a, an nu chhuata vial thla tawp chu intithei zet hian a melh a. Sawmtluangi nau tap ri bai bai rin a chhunzawm leh nghal a, Muanpuia, a pa in rum zeta melh tih hriat chuan rang lutukin tap lo turin Sawmtluangi chuan a lo thlem a, a pa kut a tawrh ve chu lo hlauhthawnpui a ni ber. Chuta pa chuan Muanpuia ban bula rawn pawt zawkin a khai kang ta lawp a, chutih rual deuh thaw chuan Rempuiin a va ban ve a, Muanpuia'n inchuhna lamah chuan Sawmkima chuan a nupui chu nem leng lawp a, cement char bangah a lu sawh ri dawtin chunglam melh chuan a meng pual ta ru mai, thawm chu reh zui vawng vawng bawk. Minute hnih dawn lai Rempui ruang melh a ngawi reng an awm hnu chuan chhuata thisen rawn luang thla ngiai ngiai chu hmuhin Sawmtluangi chu nu bulah chuan a thu thla vat a, Nu, tiin hlauthawng rilru takin a banah chuan a han sawi a, mahse chhang lo. A nu, tiin beiseina nen chuan a ko leh a, a chhan hun nghakin a ngawi leh vang vang a. Nu, tap aw tiau hian an ti leh a, a chhang leh chuang lo. A pa chu melh a, ani pawh chu nau pawmin a lo ding khawng ve reng a. Pa, a nu hi a tih rual chuan a nau chu chhuat a nghat a, a nupui nghawng leh banrek chu a kutin a dek a, a marphu chu en dik a. A hnar bulah chuan a kut chu dah leh a, a thaw tawh lo, a ti deuh sap a. Sawmtluangi chuan a pa hmel chu en a, a chi ai lutuk chu chet ngaihna pawh hre lovin a ding hluai a, a nu chu damdawi inah hruai a ngai tih chu hria. Kawngkhar a tlan chhuah tum chu a pa chuan a pawt let zawk mai a, a nau nen chuan a nu ruang bulah chuan thut tirin he thu dengkhawng zet hmang hian a fate chu vo ta a ni. Mi inzawh nan zawh hunah che u, i nu hi a lu hai vang a tlu tiin sawi tur a ni, a chiang em? A han tih chuan kum 12 na hmang mek Sawmtluangi chuan chiang takin dawt a ni tih hria. A pa chu rap lutukin a melh a, rum zeta a pain a melh let chuan Muanpuia hlau lutuk chu lo bu nghat nghat a, Sawmtluangi erawh chuan a pa chu mak ti lutukin a la melh a. Chutah, Malsawmtluang, ka thusawi chu i hria em? Nge ni a, jail ah ka tang ang a, enkawltu nei lo leh chaw ei tur nei lovin in unau hian in khawsa dawn, a tih leh phei chuan a hma aia mak tiin a melh a, sawi tur reng a hre lo. Sawmtluangi mitmengah chuan a pa chuan a thusawi in kawng ro a su lo a ni tih hria nge ni, chemte va la lawk a, a nau Muanpuia chu vih tumin a tin ta mai a, Sawmtluangi mang ang chu lo meng phar nghal awn awn. I sawi dawn ngin pathum hian ka that law law dawn che u, a tih takah chuan Sawmtluangi chuan a mittui khap per sakin harsa ti tak hian ka sawi ang a ti chhuak ve ta a. Ni e, a nau leh zel chu chan a hlau em a ni. Naupang awlsam taka vo beh theih rual lek a lo la ni ve bawk nen. Sawmkima chuan chemte chu dahin a anṭam vai buak chu hru fai mawlh mawlh a, a tih zawh chuan pawnah tlan chhuakin rei fe chu va thang a. Sawmtluangi chuan a nu ruang chu melh a, a tap thei miah lo. Mahse, a nau hrilh hai zet a, a nu ruang chul kual ruai a tap hliam hliam a hmuh erawh chuan a mittui chu biangah luang thla ve ta ngiai ngiai a. Ni e, hei hi Malsawmtluangi te unauin an nu, an unau hmangaih em em tun chan dan chu ni. Sawmkima leh Rempuii hi kum upa tawh taka innei an ni a, Rempuii hi a nulat lai atanga mipa ngaihsak lo chi, chhungkaw chawma hna hram thawk thang a ni a, an chhungkaw khawsak a lo nuam zawk zawk bik lo nen, a nulat lai atang tawhin mipa ngaihtuah hmanna khawsa meuh lo a ni zawk mah ang chu. Sawmkima nula mi ve tak chuan Rempuii chu tih tak zetin a ngaizawng a, an inkherh fe hnuah Rempuii pawn chuti taka a ni kar a lo ngaihsak dertu chu tiin a hnar ta bik lo a ni. An inzui atanga kum khat a liam hnuah chuan tiam tlat e an ti ve ta a, an inneih tirah chuan Sawmkima pawh fel tur tur viau a, mahse hun a liam a, Sawmkima mizia chu a danglam chho ta zel a, zuiin a ching chho va. An fa hmasa malsawm tluangin neih chuan ngaimawh tur em em a danglam erawh la ni lo. An fa naupang zawk, Muanpuia an neih chin a erawh engkim a danglam chho ta a ni. Zana haw loh mai mai te ching chho va, Rempuii hi hmeichhe mawl a ni lo va, chutia pasal a awm chu mawhpuh tur dang zawng lovin amah in enfiah chu tih hmasak ber a nei a, intuai hnum tha lehin a pasal chu theihtawpin tih lawm a tum ve bawk a, A thawk lem lo a ni mahna, a pasal chuan phun nawina tur a zawng awl lo va, Rempuii pawn ngai a nei chho ta hial a ni. Zing tin tlai tin inhau a kut inthlak ta chu Rempuii pawn inthen a ngaihtuah ta fo va, a fate chan tur a ngaihtuah thlen chuan ngai ngam lovin tawrh zel chu thlang zel ta zawk a. Lungdelh loh thing delh loh ta na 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 chu hun a liam a, an fanu Malsawmtluangi pawn kum sawm a rawn tling chho ve ta a, An fapa Muanpuia pawh kum nga rawn ni ve ta bawk. Nitin an unauin school an kal a, Rempuii pawh in lam len fate enkawl pahin an kawmthlangah ei khawp lek huan a siam ve a, Sawmkima erawh a hna zirtirtu hna chu chelhin nitin a chhuak ve bawk. Sawmkima chuan a nupui chu dawt a pu ching chho tan ta a, Zu leh drugs khawih thinah te puiin khawtlang mipuite chuan a nupui chu an hmuh pangai loh phah reng bawk a. Thudik leh saihlum a nget ngai lo ang bawkin Rempuii dik zia erawh hunin a hril chho zel a. Sawmkiman then a tumna hmanrua te chu engmah loah chang chhovin amah chu mahni nupuite dawt a puhah a thang ta a, mualphovin dem rawn a ni ta hial zawk a. Chu chuan a lunglian phawrhin a nupui a huatna chu a ni telin a zual zel a, tun dinhmun hin thleng ta a ni. Police leh thenawm hnaivai te nin chhung an rawn luh chuan Malsawmtluangi te unau chuan mak ti takin an lo en a. An thenawm hnaia nutling pakhat sangin Muanpuia ṭahna biang tai tek leh Malsawmtluangi hrilhhai hmel a hmuh chuan a lainat ngang ni tur a ni, a ṭap hawm hawm a, an unau chuan a kuah a. Police ten ruang chu thla te la in postmortem turin an la a, a thu zualpui pathum te erawh inchhung en dikin hun an la hmang thung. Pu Sawmkima leh fate chu pindanah police ten zawhna an zawt a, Pu Sawmkima chuan chaw kan ei kha an ṭam suah belh turin a tho va, a lu hai kha tlu ta mai lawm mawle tiin a chhang a. Muanpuia leh Malsawmtluangi hmel an en chuan ngaihdan an la siam thiam lo. Sawmkima chu room atanga chhuah tirin an fate chun kawm ve leh ta a. Muanpuia chuan a pa in sawi tura tih ang chuan a sawi mai a, Malsawmtluangi erawh ngawi reng thung. A nu chan tawh a, a nau leh zel chan tur a ngai insuang tuah chuan a ngai ngam si lo. A pa hlauhna nen mittui far zawih zawih chung chuan a pa sawi ang kha ni mai, a ti chhuak ve ta a ni. Rempui ruang an vui liam ni chuan min tha hnem hle a, Malsawmtluangi te unau chuan lainat tul an ngah na rawh. Muanpuia chu naupang tih takah chutianga miten ngaihtuah kawm hlim phet an tum takah chuan ngai rawn awh chho ve leh mai a, a nu ngaihchang erawh ngah ve thin. Malsawmtluangi tleirawl chho tan tir, thil hrethiam ve tan tawh tan erawh nun chu hrehawm a ni. A khua har a, a inthiam lo va, hrehawm tiin hun chu hmang a ni ber. A pa in a nu thlan tlawh zen zen a phal si lo, naupang te siin zan mut theih loh tum a ngah hle a, a zia zawi sawtin a tawng tlem hle a, chaw ei theih miau lo vangin a cher em em mai bawk. Thla khat vel a liam hnu chuan hmeichhe pakhat hi an inah chuan a chuang lut ta fo va, chu hmeichhia leh a pa khawsak dan chu thian satliah inkawm an ni lo tih chiang takin a hria. Zan khat chu thawm danglam tak a la hriat ngai loh a hre ta tlat mai, hmeichhe nuam tuar thawm a ni. A bula mu nau chu melh a a lo hna ri sak sak a, thawm dim taka thovin a pa te pindan nen an indanna parda chu dim tein a keu ta a, chutah chuan a nu leh pa an mut thinna khum ngeiah chuan a pa leh chu hmeichhia khawsa dun lai chu a va phawk ta a ni. Chet lawk nachang hre lovin rei vak lo chu ding khawng reng a, let leh tum lai chuan a bula stool chu chhuih palhin a pa leh chu hmeichhia chu an lo hawi rual deuh thawt a. A fanu in hrilhhai takin a thlir a ni tih hmu reng chung chuan Sawmkima chuan a thil tih lai chu a tawpsan chuang miah lo a nih chu. Malsawmtluangi chu khumah ngawi renga thuin a kut chu suih a, a mit a chhing vang vang a, Aw Lalpa, a nu hnenah khan ka tihpalh a ni tih min lo hrilh sak rawh aw, a ti sep a, a mittui tla ngiai ngiai chu hruk buai a tum lo, mut that leh tum chuan a zang thal a. Chutia khuma a zang thal rual deuh thaw chuan lukham hian a hmaiin lo hup thut mai a, A ke chu leng fat fat a, a tha chu zal tial tial a, a thaw sak a, a khaw hmu thim tial tial a, Malsawmtluangi pawn a nu chu zui ve ta e. Chutia Sawmkima te in atanga ruang hnih ngawt a chhuak ta chu mi sawi an kai hle a, an thihna ah chuan fel hle lo awm a nih pawh ring an awm. Mahse tawng thei zual ten Sawmtluangin a nu chan khan chaw ei thei lova a taksa in a lo tuar ve bawk nen a taksa chak lo lutuk avangin a tlin ta lo a nih kha ti pawl an awm a. An chanchin an sawi chuan a chung zawk dinhmun havin Malsawmtluangi chu a nu thihna tawrh nat em avanga a taksa in tuarin thi ve ta an puh thla ta ngawt mai a ni. Hemi ni tlai hian Muanpuia chu an thenawm te nah tlan pheiin a pi, a u khawng vek, a vawt vek a va ti a. An ina mite chuan a pa awm leh awm lo an zawt a, a school kal a la haw loh thuin a lo hrilh a. A u chu zingah pawh a thawh peih tawh loh thu sawiin a dam lo a ni ring a, school a kalsan thu leh a haw hnu pawh a lo la mut reng thu te a sawi a. An thenawmte chu rang takin an inah chuan an tlan phei a, Sawmtluangi ruang lo khawng vek tawh chu an va buaipui ta a ni. Sawmkima hnena thil awmzian zawh chuan tukin zing khan chaw ei turin a nau ka kaih thawh tir a, a tho peih lo a ti mai a. A nau school kal tura ka siam zawh hnu pawh chuan a la mu a, chaw eia school kal tura hrilhin a pang dehna chang ka lo hre bik lo nen kan thawh hai kan lo che tlai ve bawk si a. Ka hmanhmawhin ka lo kalsan tawp mai a ni. Hetiang thil a thlen hi ka ring phak hauh lo, tiin a tap hawm hawm a, an lainat hlawm khawp mai. A nu thihna avanga tawrhna te chu sawiin, mi pawn Sawmtluangi cher zia te chu zel din chhovin a taksa chak loh vang an inring ta ngawt hlawm a ni. Malsawmtluangi ruang an lumen zan hian thil thleng zen zen lo tho mak tak mai chu an tawng ta tlat mai. Khawhar hla sa tui tak an zai lai chuan inhnuaiah Malsawmtluangin muttirna zawn chiahah chuan ngik feih feih thawm an hria a, khuangpu pawn a khuang vuak chawl meuhin a ngaithla ni awm e. Chutiang ngawih thap lai chuan, A na e mai, a na e mai, ka nau ka lainat lutuk, tiin Malsawmtluangi aw ngei mai chun hre ta a, tumah reng zai thei an awm tawh lo. An phe mur mur a, a then an tlan haw a, a then haw ngam si lo te chu pawn an inhnawh tual tual a, thenkhat erawhin tlawmngaiin ruang an la kil thung. Malsawmkima tak pawh hawi tang hru ni awm e. Chutan zinga upa pakhat chuan, Sawmte, engah nge maw Nangmah uia thlah liamtu che min tih thla bar mai le? Kan ngai chein kan ui che sin, tha te tein kan thlah chei rem ti teh khai, a han ti a. Chutia han tih chuan Malsawmtluangi tap rawng rawng ri pawh chu a reh chawp chilh ve mai a. Tichuan, mi tlem te la awm te chu zaiin chu zan chu an tling tla ve thei hram a ni. A ruang an lumen zana pawna thingpui lumtute sawi danin ar sawhchiar tur an dah chu vawi thum ngawt inhnuaiah a ken phuar hlawm chung chuan a lo awm thin a ni awm e. A vawi thumnaah phei chuan pawna thingpui lum a awm zawng zawng chu inhnuaiah mit ngei a en ve turin an chhuk hlawm a, ar pawm an chhoh leh chuan an thingpui lumna an mei tuah alh hluah hluah chu tuin an lo leih mit vek a ni awm e. A hnu lawkah inhnuai lam atangin Malsawmtluangi aw ngei maiin ṭah hla han chham leh takah phei chuan tleirawl deuh te chu hlavin an kimki a, an uaime hruaitu pakhat chuan min thlah let ve nia nge, hlau lovin ṭha takin mang ṭha ila a reh zui ve mai ang tiin a hnem hlawm a, thingpui lumtute chu haw darh lovin an awm tluan zak an ti. Ruang an vui liam lai hi chhun lam a ni bawk a, zan lama thil thleng te chu an lo inhrilh pung hlawm bawk nen, hawk dak hrim hrim vanga Malsawmtluangi ruang thlah pawh thahnem tak an ni a, naupang chumchiap atanga tar thlengin an kim hle awm e. Ruang an vui liam lai Muanpuia hrilhhai tap hliam hliam chuan khawtlang mipui lai a chhun na hle a, an chhungkaw chunga thil thleng chu mak an tiin an lainat hlawm khawp mai. Thlarau lungawi lo chuan khawtlang mipuite ti ral ṭi hle a, khuar inriak tleirawl pahnihte chu a zan a zanin an inpu haw a, inriak dangte pawh chu muhil chhunzawm an awm tawh lo a ni awm e. A tukah chuan tleirawl inpu haw zinga pakhat zawk chuan a chhungte hnenah chuan ti hian a sawi a, Khatia kan mu kha thian pasanga nen muhil ve thei lovin PUBG kan khel a, midang chun mu hnar bawrh bawrh tawh. Current a rawn thim thut a, kan la hlau lo va, kan la khel mial mial a, chutah kawngkhar chu tin hriam deuh a hiah rik rawt rawt ang mai hian a rawn ri ta rawt rawt mai a, Sanga chuan chu eng nge tih leh a phone torchlight hmeh en a rual a, kawngkhar chu va chhun ta a, Malsawm tluang ngei mai chu an kawngkhar hiatin a lo ding sawi ngul a, kan phu zawk nghe nghe a ni. Thian pasanga hlau chu ṭe teng tung a, mak tak maiin midang reng reng khan harh thei lo. Chutah Sawmtluangi chu kan lam panin a rawn pai chhut chhut a, a sir bera mu Udina chu rawn zuan kan a, chutiang zel chuan kan bula rawn thlen hma chuan a rawn zuang a, tichuan le, kan bula rawn thlen chuan leng leh leng lovin ka vei lamah chuan a rawn inrawlh a, thu dawrh suah hian a lunghum hmang chuan kan bulah chuan a rawn inlungvawr ta a nih chu. A rim lah chu thang em em mai a, ka hlau ngang ni tur a ni. Ka zun lum pup chuan min ti harh zawk a, theihtawp a ring ka au a, Sanga chuan a bula mu Urinliana chu sik ve bawk a. Urinliana pawh chu rawn harh a, chutia Sawmtluangi kan mutna a inlung vawr a, ama phun bul bul a hmuh chuan ani pawh chu phu ve zawk nghe nghe ni. Tichuan kan thawmah chuan midang pawh chu nun harh belh zel a, current te rawl a thim reng a. U Dina, a sir bera mu chuan a torchlight ken chu rawn hmet eng a. E, Sawmte, engati nge hetia min tih thla bar mai? Chhun lamah nangmah thlain kan hah teh mai asin, min mut hahdam tir rawh khai, a rawn ti ta a. Chutia tih takah chuan Sawmtei chu tho tual tual a. A ke inthlep hnawk te chu siam remin a ulh ri rap rap a, kawngkhar lamah chuan a sawt phei leh ta auh auh mai a ni. A hnu deuhah chuan U Dina bawk chuan, Mu leng u, khawhar chhungte pawh an hrilh hai lutuk ange, a rawn ti a. Chutih lai chuan Sawmtluangi pa mutna pindan atang chuan mangang au thawm kan hria a, a room lamah chuan kan va phei vat a. A room kan va hawng chu pa ber chu Pi Rempuii chuan a lo bawh vun mai a, hmaichhanah a lo chhiat khum ṭiah ṭiah a nih chu. Chutia keini min hmuh chuan tukverhah chuan a sawt chhuak ta daih a, mahse an nufa chuan in chu kal hualin an ṭap rawng rawng a, an ṭah hla ber chu a na lutuk tih te, Mate kan van lainat tak che em tih te a ni. Muhil leh turin min ti tak na a, tumah reng mu thei kan awm tawh lo. Ka zun chehna huh dup nen ka hing rum rum a, ka zak hle mai a. Upa deuh te chuan hrehawm ka tih hlavin min thlamuan mawlh mawlh a. Tichuan, pawn lam thawm a zia ve leh chuan a zan a zanin thianpa nen chuan kan inpu chhuak ta a. Upa zawk ten min dang nasa viau mah se kan hlau em a, kha ina zan hun hman kha kan ngam tawh ngang lo a ni. Chutia kan chho chu Pu Chhuante te in pan chhohna step a kan kal lai hian kan hnungah chuan kal ven awm ta tlat mai a. Rilru chu hmanhmawh hle mah se kan kal chak thei lo va, ka ke pen chu sak tlat a, chutiang bawkin ka thianpa pawh chu kal chak thei lo. Ka thianpa chuan, Aw Lalpa min pui rawh, a han tih chuan kan hnunga kal chu a nui ta ker ker mai a, pi rempui aw ngei mai a ni. Chutah, In va dawih ve, a rawn ti a, step ah te chuan rawn chhawt chhovin kan hmaah te chuan a kal a, a chang leh a rawn tum let leh thin a, Sawmtluangi nui ri ker ker chuan a rawn chhunzawm leh nghal bawk a. Ka hlau ngang ni tur a ni, ka thianpa chu kaiin ka theih tawp chhuiin ka tlanpui ta hlawk hlawk a, thianpa Sanga te in hi a hnaih zawk avangin an inah chuan kan lut ta a, an kawngkhar pawna kan awm thleng khan min zui a ni, tiin. A sawitu thianpa Sanga phei hi chu lukawlh rawtin a dam lo chhunzawm a, a tukah damdawiin a hruai hial a ngai ni awm e. Chutiang reng reng chuan Sawmtluangi te nufa chuan khawtlang an ti ral ṭi a, an thih danah fel hlel a awm a nih chun ring ta ber a, Pu Sawmkim an zawh lahin ani chu lo ṭang na ve ngial si. Muanpuia lah naupang mai a la ni a, chutia thil zawh tlak a la ni bawk si lo. Khawtlang mai ni lo, thenawm khawveng thlengin an chanchin chuan a deng darh a, chu chuan social media lo nghawng tel ve zel bawk a, Zoram titi ber a ni ta. Ngaihdan tam tak awmte zingah an thihna fel hlel a awm a nih ring pawlte ngaihdan chu lian ber a, a khaw miten tun hmain a pasalin Rempui dawta a lo puh dan te chun lo sawi darh ve tum hrang bawk nen Pu Sawmkima chan chu chhe ta viau mai, amah lah chu a tuar ber ang hrimin a tawng lawih si. Christina-i mu tur chu phone hmangin Sawmkima nen chuan an inbia a, an inhau deuh lawng lawng a. Christina-i hi an khua puan ṭhui thiam kum nga zet thlawi tawh a ni a, pasal a neih lai ṭang tawhin Sawmkima nen hian an inngaizawng chho va, Sawmkima fapa Muanpuia pian hun lai vel kha a ni nghe nghe. Sawmkima pawh hian a nupui ṭhena Christina-i neih chu tum fo va, mahse a nupui kha hmeichhe ṭha tak fate tih fahrah duh loh mi, faten fahrah ai chuan tia tuar hram hram chi lo ni bawk nen a nupuiin a thiam lohna ngei ngeiah pawh ama thiam lo a nih ringa amah intuai hnuma tih lawm a tum chang te chuan inthiam lo ve bawk ṭhin mahse Christina-i zun chuan a phuar nghet tawh lutuk a, a thlah thei tawh si lo. A nun kawng zawh sual avanga a chhungkaw tawrhna avang chuan inthiam lovin a hun tam zawk a hmang ve fo va, a nupui chu phu tawh lova inhriain chu chuan amah ah inhmuhhniamna a tuah a, Christina-i zun atang chuan chhuak thei si lo, hlim bawk si lovin a awm a, a tang laklawh ni ber ang chu. Hemi zana Sawmkima nen a fanu up hlum sak avanga an inhauh hnu hian Christina-i chuan meizial a tan te te a, meizial zu pawt pawt pahin a la hma tho ti rilru chungin a puan ṭhui lai a tuk a zawh tur atana a dah chu zawh fel law law tum a, a ngaihtuahna a kawm pah nasa hle. Khami zana Sawmkima nen an che tla lai, Sawmkima fanuin a lo hmuh khan kawl hrawng lutuk tiin lukhamin a va nawr hlum ta a nih kha. A nupui a thah dan pawh hriatpui vek tu nih miau vangin a fanu thah chu a sawi chhuak ngam bik dawn lo tih hria a, ngaih tha takin a awm a, bakah Sawmkima hian a then thei lo tih chiang takin a hre ve tlat. Khatianga Sawmtluangi te nufa thlahrang an sawi pawh kha a lo hre ve ngei a, mahse engah mah a thawk lem lo, thudik a nih ring miau hek lo le. Chutia uluk em em a puan a ṭhui lai chuan an bathroom tap chu a lo inherh haw ta kerh kerh mai. Aw, ka off reng sia tih leh va off a rual a, a ṭhui ṭan leh deuh chiah tihah chuan thleng silna tap zawk chu a lo in on leh ta a, a meng phawk ta hra mai. Muangchanga panin tap chu off leh a, chutah bathroom kawngkhar a khar zawh chiah chu ama rawn invawhawng thuaiin a chhunga tap chu a rawn inherh haw leh ta ter ter mai a, a dinna bula tap a off zawh chiah pawh chu chiang lutuk hian a mit hmuh lai chuan amahin a rawn inawn leh ta a nih chu. Darthlalang tukverh te chu a invawri thuai thuai a. Kawngkhar lam panin chak zetin a tlan a, kawngkhar chu hawng rawk rawk a. A tlan chhuah dawn lai tak chuan a tukhum samah tu emaw tha chak zet hian a lo phih let a, kawngkhar chu main a inkalh leh nghal bawk. Tungei nih, Rempui, nangma mi? Ka hlau chhe te lo che nia, Christina-in a tih chuan eng chu thim ta hmak mai, thawm chu reh zui vawng vawng bawk. Chutah nui ri huah huah ri hian a rawn chhunzawm a, Christina-i hmai bulah chuan a thaw ta huam huam mai le. Chutah a mitmu chu kawm chhuak a, Christina-i ka ah chuan a va hnawh lut a, Christina-i ten lutuk chu uak tuar tuar mai. Chutia uak te chu lo nuiin an inchhungah chuan a chhip sama kekin a hnuk kual ta a, Christina-i hlau lehna tih chu a khur hlawk hlawk tawh mai a ni. Tap hawm hawm chunga ngaihdam a dil lai chuan lukham pawm chung hian Sawmtluangi chu a lam pan chuan a rawn bai phei ta auh auh mai a. Christina-in a up hlum ang chiah khan a up ve ta a, a thawk chu buai a, a ke ling vak vak a. Chutih lai tak chuan kawngkhar pui chu rawn inchum ri dawt dawt a, a ke chu tal faih faih a, a khaw hmuh chu thim tial tial a, engmah hre zui ta lo. I tha em? I harh em? Enge thil awmzia? Enga ti ngei sarak chiam chiam a? tiin a thenawm pa Pu Ringa te chhung chuan zawhna zawh chhawkin hre chak tih hriat tak hian an lo buaipui zung zung a. Christina-i chuan tap hlawp hlawpin a in atanga hruai chhuak tur chuan a ngen a. Pu Ringa ten an zawn phei hnu chuan Sawmtluangi te nufain an tih thaih dan chu ama hmel hem lo tawk chuan a sawi ta a ni. Pu Ringa te chhungkua pawh chun lo check tlak tlak a, an fapa chuan an thih danah hian fel hlel chu awm a ni. Heti em em maia an nufa thlarau a hahdam thei lo hian chhan a nei a niang a lo ti sap a. Pu Ringa nupui Pi Pari pawh chuan mahni naupang ho thim thet thet a field a infiam ho pawh Sawmtluangi thlain a rawn um hawn tih tak kha fel lo chu awm a ni a lo ti ve vat bawk a. Kohhran nu ho committee haw lam chuan Sawmtluangi te nufa chanchin bawk chun sawi thla a, an zinga mi Pi Zoe chuan a tawng a lo thlah dah deuh nge, meidil tla tur hi chuan an thlan chhuah fo reng a ni, a lo ti pek a. Chutah a thiante nen an pen hran hnu chuan ani pawh a haw kawng tluanin Rempui thlain a zui haw e an ti a, damdawiin a awm ngai hialin a khua sik zui ta ni awm e. Chutia Sawmtluangi te nufa inzah ngaihzaiin rel duh tak si lovah chuan an khawtlang mang ang chuan tawngtai turin pastor an ko va, an inah chuan upa te nen tawngtaina ten hmang a ni awm e. Chutian tawngtai mawlh mawlh lai pawh chuan pawn lamah an nufa chuan an tap rawng rawng a, an vanduai zia te chu chhamin Muanpuia chu chan an phal loh thu ten lo chham cham chi a. Pastor pawh chuan an nufa thlarau hian lungawi lohna lian tak an nei a ni rin thu sawi hial a ni. Christina-i inawhhlum thu chuan khawtlang benga verh leh ta zar mai. Christina-i inah chuan mipui an pung khawm a, a ruang chu lo uih hle tawh nghe nghe. A thenawm Pu Ringa te chuan a reh riau a hriain an va en dik a, chhung lama inkalin chhawn tun neih loh avangin kawngkhar chu an ti chhe ta tawp a, inchhung an luh rual chuan Christina-i ruang lo inkhai chu an hmu ta a ni. Lehkha hnutchhiah leh chhiah loh ten han en a, chutiang reng hmuh tur a awm si lo. Pu Ringa chuan kar hmasa lama an hun tawn, Sawmtluangi te nufa in Christina in tih thaih dan te chu sawi a, a hlauh lutuk avanga in awk hlum ta maiah an puh ta hmiah hlawm a ni. Christina-i ruang pawh chu nuvui liam a, khawtlang mipui ten ral ṭi hlawm hle. Chutih lai chuan Sawmtluangi te nufa thlarau pawh an la chawl hahdam thei lo, an inbul leh chheh velah chuan thawm an nei fo va. Tlai khat Muanpuia field-a naupang ho bula infiam ve chu naupang thenkhat chuan i nu lei u te khan hrang tiin an lo chhaih nawm na a, an infiamnaah chuan an tel tir ve duh lo a ni awm e. Muanpuia rilru na chu tap a tap a, Muanpuia chhaihtute chu Sawmtluangi te nufa chuan chhuan lo tum reng reng lo, a zan la la chuan chung naupang thenkhat te chu tih thain pakhat phei chuan mi pangngai phak theih tawh loh phah hial a ni. Sawmkima police kuta inpe tih chu a darh kual leh ta a, mi zawng zawng deuh thaw chu Sawmkima in bulah chuan chanchin hre chakin an kal khawm a, police te leh khawtlang hruaitute chuan thil pawi zawk a thlen loh nan tiin Sawmkima chun lo veng ve bawk. Police ten hruai mai an tum lai chuan khawtlang hruaitute zinga mi pakhat chuan Kan khawtlang heti em em a ralṭia min siamna chhan chu hriat ve kan phu ni, tiin a inpuanna chu ngiat ta tlat mai si a. A inpuan hma chu khawtlang mipuiten police te chu dan an tum mauh mai si. Police te pawh chuan duhthlan tur an nei ta lo. Sawmkima inpuan hun chu an nghak ta thap hlawm a. A nupui nen an inhauh dan te, Christina-i nen an inngaihzawn dan te, A fanu Christina-in lukhama up hlum dan te chu sawi a, a tawpah chuan ka kalna apiangah ka mumangah te, hmaichhanah te, khawi hmunah pawh ka nupui leh ka fanu thla khan min zui a, inpuang turin min vaw va, a nasa thei ang berin min tih thaih thin a, Christina-i pawh inpuang tur an vona lamah inpuan ai chuan tiin a intihlum ta a nih hmel. Kei erawh chu intihhlum ka tum pawn min dang a, ka inpuan hma chu tawpsan min tum si lo va, nun nuamin min siam lo va, khawi hmunah pawh min zui si vang chuan ka inpuan mai a ngai ta a ni. Khawtlang mipuite ralṭia ka siam che u vangin min ngaidam hram rawh u tiin ṭap hawm hawmin thupha chawi a, dam chhunga lung intang turin police te kutah chuan a lut ta a ni. Sawmkima chu a jail tannaah pawh Sawmtluangi te nufa chuan an zui zel a, kum hnih zet a tan hnuah mi pangngai phak ta lovin rilru buai enkawlnaah sawn a ni ta a ni. Muanpuia erawh a nu lama pi leh pu ten an khaw lamah hmangaihna nena enkawlin pangngai takin a nunhlui vanga buai em em lovin a awm ta. Mak tak maiin Christina-i thih hnuah leh Sawmkima jail a tan tak atang khan an khua sawi neuh neuh awm thin chu a reh ta hmak mai a ni. An nufa thlarau lungawi lo phu balakna an ngai ta hmiah hlawm bawk.